PC Shas channel kan lo lo ma che kan video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngil lo la o mi thikla ka mu them ni ziak tu winter koilam November thla top lamani to boka boruak chu nuam to hle mai mizoten Christmas rim kan ti po nam tan to a ni chat dan po a thlasik rui to ni lumai po nuam tan to viawani sikul no pangin fiam beng cheng loi loi kara rovi chu staff room a do kan bo in lo mutlu a miss rovi chu mu hi le lo ti ri chuan a mu hil chu ron ti hara a han hoi chu chuan sar puite chu ado kan bula lekhabu eng mozat pomina lo dinga sar puite hi tlangwal kum som ni pakomi tlangwal fel tak mai fit nga le inchi som vela sang pian in phut moi tok tak fiam thudu tak azir lai te poinan ngai nat eme mani o kaluna dewa kalo ching seka engeni ta sar puite amit noi nak nak pa in rowi chuan alo ti a hey I class 10 an English notebook anon submita ilo mutui sia kan he nan ronda a anti har she chen yang sar puite chon nui deuh pa hian a han ti a ani tak chu sara wa zielo ve aron ti boi che a nui let ve pa chuan rowi chuan a changa do kana le khabu pomlai da pa chuan ti boi lo ve iluna chu wa zielo ve miss damdoi te em na chok na ei tur kang kol rengan nia lunatan bi ka ei tur na chok na pok an nei ve kha kalolak sak don che mi a han tingal zung zunga rovi chuan angai lo mai chutian em po ni hleinem are vele mayang kaluna hi chuak ve zeu zeu thin shrim shrim alom a han ti a nima sela sar puite chuan staff room kil veilam panga damdoi velan da na chuar lam chu wa panna damdoi bom chu wa hai rok rokin reilo te a na chok na mum khat le tuino chan vevel kengin rong kirle thuaya kha hei eiro lunatan bi kana chok na nia a thalu tukan ti keima tak phei chun khala ei che lo na in ti pa in nui varvar chung chuan damdoi le tui chu rovi chu pe a rovi do kan na pia deuh lo ka tang chuan sarwa la chuan nangni pani chu in va in duat deuh ve a thalawang o aron ti a aku vai na ka chung sen lang vekin ron nui deuh tho mai rovi chu lai ti hriat takin nui deuh suka sar puite hne na chuan kalome ti pa in damdoi chu eya chutia eizo fel rual deuh chia chuan dara ri a lunch break po alo zo le ta der mai pona no pangin fiam nuai nuai te chu a then classroom an tlan luta a then zun in laman tlan thla sap sap bok staff room a zirtir tu te po chonu class la turin an bo sai ngal sap sapa sar puite chuan class ila pe angem a han ti chuan rovi chuan o pe a zia deuh tolom baka idam doi min pe khan min chok wat mayang a han ti a ti chuan an pani chuan ang class lak na turlam ve ve panin staff room atang chuan an chuak rual ta ni rovi hi sar puite nen in rual che in kumsom ni pakomi ve thawani a mizo nula chuan van tlang ai niam shet ma se ate tang ai mel thareu tak mai ani a tuna thona sikula hian kar khat zen zon chawala thoka anu te unaw zinga upa ber apurem siamate school din ni in tuna ero chuan midang kutan hlan chhong to ni kar ma sale mai khan an zirtir tu pakhat chu van doi thlak takin bike accident a boral hlau maya anin dai lo dewo wangin purem siama chuan aizol lama pute bula omrovi chu ron phona Christmas ma thleng tal zirtir tu danglak nge turan hu ma churon puiri mai turin ron soma aputen reman lo ti bok nen rovi chu purem siama te sukula thok turin ron chuk thlatanga lani apurem siama chuan an bula omve mai turin soma sela an chung kon rual ve ema rovi chu in thlashung dewa chu wang chuan apurem siama te in pel thlak deu tunma a purem siama te chung thoin an lo lu reng thina chuan ama om mai chu thlang ta zo kani rovi hi te tanga fasha em mai ani a kumlimi le kani lain apa hian cancer awangin a thi sana a hnu lok thlanga vela anu chu cancer wang bokin a thile a tuna aizola omna apute chuan an hne na lain an inkol seilian veka
ama rovi ngei po in nu le pa ang tak takina en an class nei na tur ve ve chu panin rovi le sarpui te chun kal du na class 8 room an thlen chuan sarpui te chuan ani phot o mis ti pa in classroom a chuan alu san ta a rovi class nei na tur class 5 room hi class 8 room pia le loka omani sarpui te na pen san nu class 5 room a thlen don chuan class 5 room opposite chia om class 10 room lam chu wa hoi pheya a chunga chuan class 10 zirlai te chu kil khatan lo bor khom deuh lai mai class 10 room lam chu en rengin rovi chu dinga in sual boy en omemuni le a tiril ru a tilom zia en chiang tura pan hnaya tum lai tak chuan class 10 room chung malam blackboard ma chuan sar pakhat tunge ni wa hriat thei mai lo ding reng chu wa mu a an sar om renga lom ti in a class nei na tur lam chu pan le ta zoka class a lu don lai tak chuan sar puite chu a class lak na tang chuan a ron chuak ka class 10 room lama kal phei chu mu a insual boy chin felvel hi chu sar te ho na deu lom tiril ru chungin class a chuan a lu zui ta ne dar thumarik chuan bandar chu ron ri tlang mai rovite school hi an dar atan motor wheel rim man tlak tolon manga ari poring thak hop mai chutia dara ri chia chu no pang ho chun phu sangal mur maya rovi chu na class te chu din tirin school ban tong trai na chu soi rual tira ti chuan no pang te chu phur me min class atang chuan a ron in no chuak na samaya school ban hun hi chu nuamin anga lelom em bokani no pang ho chu fel nu chuan rovi chu classroom a zirtir tu do kana chuan thil tul engeng moziakin ala thu fuala minute somvel zen zon nuwa chuan classroom tukver te khar felin staff room lam chu panta a staff room a lu rual che chuan class 2 ho zirtir tu miss RC nen chuan anin to ka a tho na la reilo ema wangin roi chuan alo nui ringota miss RC po churon nui zeu pa ina chuak tlang zui nga la staff room chunga lu chuan zirtir tu dang te chun lo ho vek to a sar puite che chu damdoi dana chhor bula chuan alo oma akutalo tuam muala adokan lampan pa in rovi chuan sarila omalo tingai kut chu in tipal dewmi a hanti a sar puite chuan hey ni china class 10 no pang insual te kha vua ka vok na thingkha lo siam dewa ka kut jung chal hi ka at pal dew lo mole ti in alo changa awazia lo ve o ko lo tuam sak don che mi ti pa in rovi chuan sar puite kut chu han tuam saka a tuam sak zo chuan do kana bek la turin rovi chu kirle a kirle pa chuan tingin lo in sual renga a boi thlak thin ngot mai anin ti tlangwal ve to boxia ati a nia a chan po ka zot lo a in ti boi berte pani kha ka kau chu ka vuani deuh mai engma po ka zot chiang talem lo a han ti a staff room atangan chua dun pa chuan ani tak chu an sar lo om ve kha na hre chiang lo mi rovi chuan a han ti le a tu sar moi soi puite chuan a ti ta hu mai ang classroom alo om kha ilum ha po khan ka mureng alom rovi chuan a ti a class 10 room a khan moi ti tuma midang an reng hleinem a shima zirtir tu te online an insual ngam teulo sar puite chuan a ti tamai chu chana chu rovi chuan makati hle maya a uange mo ti hiala oi omlo e mai sar puite class atangai ron chu ma chia khan an class avalu tumin ka phei man u ka ma se an sar om ti ka mu khan ka let le ta lom nilo se chu ka valu tanga an boina ka wa thelang ti in roi chuan a han changa sar puite la chuan nui deuh pa chuan ani lovang I musualan niang mis class ka lu san nu lok che khan class 10 room atang khan thom ka ria a enge thilom zia ting ka ron chuak ngal wata va en fiat turing ka lut phei ngala ang class chunga khan tuma zirtiu tu dangan om lo shim I musual pal mai niang ati tak tlat sia chuan rovi po chuan hil zui zel talwina ngoi san ta zoka ma se mi pakhat kha chu mungei si a musual lo mu sual na chi ni lo a mu chiang e mani ti chuan sar puite nen chuan kon thlengan ho thadu na kon an thlen chuan kong chaklama nu ho chome zuaran lo thu a rovi chuan tlai chome vel tur lei ho du wangin sar puite nen chuan nin then ta ni
rovi hian apurem siam ate chung ti lova sarpui te bak chu hmel hriat tu ma dangala nei lova a hmel hriat om chun ani wangte po ni ang sikula zom tirni tangkhan angai na ngal viau maya alo tong duin alo uang pe ve ang reng bok si aning kom ngei ngal e me ma an tho pui te phei chuan in hresai moten ti hiala aru kan in ngai zong ani ring pon om nok mai a om lo shan lo aning kom na sa ve em boka in ngai zong chun ang du via wang le ama rovi hi chuan ama lama chuan thian in ngai na pia lampo om telina hria a ma se sarpui te te ang an khuwa pa hau saber pol fa pa chuan ani ang chu thiana tan ba ka during phalo shim shimani chome te leizo chuan a maina hole ta nak naka voina sarpui ten na chokna pek na khalo rei ve ta deuh nen aluna chu ron om le riai riai to a ati ti pui ber sarpui te na ho san ta chu a khuwa haru riau mai le ngal chutia ho nak nak lai chuan amazon kong kwal chak mai biakin chona stepa chuan pa pakhathi han mu a chupa chuan a kora beng fai thak thaka stepa chuan a chholiam ta a rovi chu ding chat mai tun tum zet chu musual lo a kor hak polang ai reng a mun ma kha tlemin wala deuh ma se a mu chiang man vek voina class 10 room lo om pa ngei kha ni muang chang in biakin chhona step chu vakal na ya tlai darli le tlem chawala ni a khuala thim lo boka mi veiwa kan om le zau thin nen a hlau vak lem lo ma se zan thim noi chu ni se a hlau viu in in ring step zone a vatlen chuan step chu han en chowa ma se tu ma mu turanom lo step top deva biakin gate le a thlang deuh step a mei cheno pang pani in khwal te lem bak tu ma dang reng reng mu turanom lo an chowa mei cheno pang te chu mi pakhat ron chole cholo zo fi mai te chak rum ruma ma se chu e mero ti talova apurem siam ate ina thlen thlak thleng chuan voina thil ton le ho konga thil ton chuan aril ru luak khata purem siam anu pui pima kimi tual phiat po chu lo mulo pima kimi chuan rovi chu engi ngai tu a email ngai va mel na sangur ve alo ti a chutia han biak ta ka chuan ron har chuak zok mai nia enge mokalo ngai tu a khai va thok thave zawak lo nei chung hena han ti a tuala phiat suwa pa in pima kimi chuan nia hei ti turom lo boka kan tual vel kan phiat fai ni hi voin tlai chu chote ron ei chola ipuin bong saru kola chum lua mai so ron ei ve ta che a han ti a rovi chuan han hial moi vel ma sak du viau ma se voina thil ton vel te wanga niang ma nia han om rak rak chu she ve dewa awatui don ve o kazuk in bol fayanga nakin deuh hleka karon chho don nia ti na ho thlata a ina thlen thlak chuan a zo te pin a chu kongka pui bula chuan alo mutuina samaya pin a chu pom lutin chote han pe ma sa te a chumi zo a chuan in bol fa in a in thlak fel zo meu chuan dar nga lo ri don to classic ni to boka khwa chu thim ti der to ni ti chuan apurem siam ate ina cho ei tur chuan a chhota a in lua le purem siam te in kara hian kong le lama in pathum ve oma he kong hi tui khur kong thin ma se tu na chuan an man vak to lo ani a chang chuan helai vela cheng te hi in bol ture mo in su tur te hian an kal ve le zau thina zan lama tleirol tu te emo rui thei thil khoi turin an ron ri thlarok rok chok bok sarkarin lungte pha in thalai chuan scooter le bike te chuan rovi in luat thleng hian a tlan thlak ve thei rovi in lua hi a thlang bera omani apurem siam ate in han thlen chho chuan chauka pima kimi lo oma a phone a youtube pasal thathon thu share play pa in rong lo bol me ka abong ru kol chum min to ni nge yang purem siam apo sitting room lama tv ma chanchin bu chiarin lo thu a han lu chuan purem siam a chuan lo bengal luama a na tho na lampang te lo zot vela engemo chen sitting room a thut nu chuan chauka lama pima kimi pui turin avap heya rong bol pa an ti dun lai chuan vo in sikula thil mu le ho konga thil mu te kha pima kimi chu hril ve tum uk mana ma se hril lo thazoka hria ta wangin
a soi chuak du le talo ani purem siamate hian fa panin neya an fa uzok a boi chu aizola pasal nei na oma an fa te zok denia po nupui nei to in an ompuya fa pathum lai an nei to a an fa ten la te bok nen an changchiat wang lai takani chon ei kham fel nu choi kham thingpui sen hang an inzo nu chuan dar sari le chan ve lo rin hai don to chuata chuan purem siama tu te pani chu motor lem khalin an oma ate bere rola sen deu wangin deni nu pui hriati chuan room lama pothung a thutna tanga tho chuak pa in rowi chuan pu ka zu kho thla to mayange o kapur khop mai ibong sa chumpo tuilutuk ati a anin mang tha felta a chutia purem siamate in atanga chuak chia chu tho thut lu hain soyang deuh hian rovilu chu ron hai muai muaya atlu don tamai ma se abul mai atlak dan na chuwa vuan vata ain vuan ding mana a nu reilo te a alu hai po chu ron re vele tariai ria ya kalu hai dan chu van mak ve he tiang hian kala om ngai mi lo a tiril ru a alu hai chu la re fel chi lo ma se purem siamate nanon mu palang ti lau si muang chang na chuk thata a zan lampon boruak chu vot to reu khop mai a chuk thlak pa chuan rovi po chu in kuang kwa lu na vot ti ma chi ni boka a khur ti ti thei hial in thlen thlak watamut lum veng veng chu chak to ma se alu hai chu la re che lo wangin a man mo lu tuk ngam si lo kong chukani bok si a lu haya wanga tluk pal lau chuan alum thui don si phim khur takin thlaeng hnoya chuan a chuk thla a thla eng boka phone light ti en ngai lovin kong chu mu thei veka in kuang kwa lu ni na chuk thla bek beka a in lua kom chak chia puzo siamate in a thlen thlak don chuan a hnunga tuemoni ron chuk thla lok lok thom hi hria a awan han mo mel em tiril ru chung chuan a hnung lam chu han le hoi chowa ma se tu ma reng reng an lo om lo thom la chu re ngal mi mai bok si a rovi chu makti na ding renga angai na shelo kher mai chu taril ru in vo in chu thil mak tak tak kawan tongun ve ti in lo na chuan a man tran tamaya ma se puzo siamate in bul maya to a an kotan light eng chuan ron chun phavek boka chu chuan tlemina thla ti muang deu aril ru te chuan minon zui ru tun om hlau chuan puzo siamate na hian ka thlan lu top mayang ani lo pon ka aw wakang a tiril ru a ama ero chu thomeng ma aum zui tak lo wang le tu ma mu tak si lova chuan a chuk thla zui le ta a amang chuan amuang chang ta ho lo lu hai deuh chung chuan man mo takina kal thla a ain kot zon chu thleng ta a ain kalna ta la hon pa chuan khonge mo pin pina hi le ka chua don khan in chunga ka kalna ni muni le ti in voi ni kha chu pin pina chu han kowa ma se ang yo hriat tureng ma lo aleng le to niang ati maya tala hong zo kong ka kalna hon rual deuh chia chuan a chak lam thing se kung lian zeta tang chuan pin pina chu ring lu tuk mai hian ron ngeu tur maya rang takin rowi chu han hoilet nga la thing se kunga pin pina muin rin te lul nen thing zar kak lian dewa chuan pa pakhat thu ni om tak thla chu han muta chu thla mu rual chuan kongka chu hong watina tlan lut nga la a kongka chu chung lama khala pindan lama tlan pheya khuma zuang lutin a pon chuan a in lukhu ngal bok minit som vela liam nu po chuan rovi thakur chu la re lova pon chuan ala in khu veka a vo te lul nen pon hnoya chuan a thlana tla zoi zoi mai ani chutiangoi renga pona in khu lai chuan a khummong lama zo teng yori hre thut maya a phuna sangei mai ma se ang yo dan kha pin pinange nia hriata wangin ringwak lovin pin pin ti na han kova pin pin a chuan a ti thin dan pa ngai ron chan ta ka chuan a in khu na chu zoi muanga hli pin pin a chu han ko nun le a chuta pin pin a chu a khuma chuan ron zuang chhotanal mai rovi chu ron panin amal chunga chuan rem tak mai hian ron in thola zo te mai ma ni se thlamuang taka chutiamal chunga ron mu chuan enge mo chena thlamuan na pe a thakhur zol pui pore duakani chuti lai tak chuan a ipte a phone chu ron ri thut maya a phule deuh zuk
a phone a han en chuan sar puite message alo ni puite message ani ti zuk mu chia chuan anui deuh suka a message chu hongin engei ana iluna te khare fel to em ti chu zuk chiara chu message chuan ati ha dam song song ani ore to e ka thalutuk minon ngai tua kalom zanining khomem tinan reply ve ngal wata ai in khom love zanin te chu zir top zanani in khom om lova tin lo chang ve le a ni don tak vo in zir top ni ti pok lo thei hil dai alom ati a chu tiang chuan rovile puite chun in text tui chho phian maya thil ho mai main soi nu chuan rovi chuan vo in tlaya thil ton chu a hril ve ta a i mo puite makiti mai thei ma se hril cheka du vo in tlai min ho san hnuak ei ma ka ho thlak khan biakin stepa vo in a class te na ka mu pa kha a chho liam lai tak ka mu le a i oi kher lo mai thei ma se vo in a class te na thom ha kang chia chia kha la ha a ka mu chia khan amani ti ka hrenga la ni amak ka ti ema ka hlau deuh box sia ka hril top mai che ni chu hril tur dang tu ma ka nei chuang si lova ti in message chuan puite chu hrila vo in client ho dun laia oi lo ang tho khan puite chuan a thil hril chu aron oi sak lo le tho ringa ma se puite chuan ti hian aron reply ta ni avan makdon ve o i soidana chuan i mu chiang box sia do ti soi chu ka ring big chia si lo enge mom ziani don le voinai mu pa chu eng tin nge in thuama aron ti a bei sei lo dan de vin a thu soi ring ang zong aron reply awang chuan rovi po tho huai mai min ring chu kalo me o ti sat var le jin sa ha a tinge chu chu min zo a ti na va reply ve le a puite message chu reilo te aron thleng le ngalin ani le tarmita vuem aron ti ta a rovi chuan maktiang reng tak hian o iron soita ka chuan vu e ama khan kalo ngai to mi lova awatile a chuta puite message ron thlenga chiar zo me chuan rovitha chu khur le zoi zoi to chu message chu hei hi ni voina sikul bana min hril po khan karil ruaron om ngala ma se ibula khan engma ka soi du lawani kha i soi manga chuan i mu pa chu kan sikulai ron tho chan ber kan tho pui pa bike accident ta khawa ang ve o sarwana ni a class 10 ho class teacher ania athom no ha ki soi po kha accident nia hak chia chia ni aron ti ta ni chu sarpuite ne nanin mangtha nu chuan rovi chu mu turina in buat saya mudon tong china nei zova a han mu a light off chu aril ruwa puite thil ron soi chu aron lut ta zut zut maya launa nen mani chawina ombok si apindana sanatarin vori kau ngai thlapa chuan puite thil soi chu ngai to zui tamel mela voina ka mu pa kha sarwana thla chu ni thei tak tak donim monile thla hin om tak tak theyangem he tiang thla ti vel hi ka oi zong le karin zong ani hau lova ma se an oi lo ngot donin voina ka mu kha chu ka mu chiang box si enge mom ziani don le o sarpuite khan minan thlamon zui viau tak na a ril ru chu dam kim zan lo ni sarwana thla po chu lo ni tak tak te reng se enge mom ziani yang le ti in a rizai noe mu pa chona in ngai tu ara urawa amu thil thei point rin lo nen chu tia ngai tu na kom lai chuan hriat lo kara alo mu hi la ma se zan la ya amu tui lai chu kai har tu anom ta thlat mai a kai har tu chu engdang ni lovin aluna bok kha ni a han har chuan alu chu lo na ut maya muthil nan yel han tumpo chuan amu hil thei ta thlat lo ato pa chuan ti ngai na dang om hek lo athowa chaukalama phein fridge sunga damdoi bom te a chuan aluna damdoi chu va ei taringot maya ai zo chuan pindan lama kir le inamule ta ni darkar chan venu vela adamdoi ei chu ron thok tana amuta chuat to em wang chuan chutia damdoi ei ron thok tan ta chu amu hil zui ngal ti ti a ma se amu hil tur chia chu ti har tu onom le ta thlat tun tuma ti har tu chu aluna ni to lovin thoming mo hriat wang zo ka ni chu thom chu a pindan pon mai tui khurpan na kong atanga lo chua ka ni chu thom chu ring lem lova ma se rovi mu chuak lu tuk mu hil tur chu aron ti har zok mai si
a pindan pon tui khur konga chuan mihring kal thawm muang chang a pen beuh beuh ri ni a pen rik dan atang chuan chu thawm siam tu chu a ke bai ani nge yang thil mak dang lama ni hran lova ma se rovi tiril chu fan tatlat mai le lau nei na ron man zui nga la a hoi chuak ngam to lo a pon sin lai chuan a in lukhup le taringot maya chu thawm chu hlatial tiala tui khur lama chuk thla zel ani nge yang thawm a hlat deuh nu chuan rovi chuan a in lukhup na pon chu hlipin a khum lu chunga tui khur omna lam hoi tuk vera chuan muang chang hian a handa ka thawm siam tu kha hre chak tlata aruk tak chuan sarwana thla buk ani ring a khum lu chung tuk vera chuan a handak ta a tui khur kong lama juk en nak chuan thawm siam tu chu sarwana thla lo ni ho lo thla eng hnuaya chuan pitar zang kulang reng tak mai hi tui khur lampana chuk thla chu juk mu a chutia chu pitar mak ti taka thli reng lai chuan pitar chu ding ta chat mai thodep de pin tuk vera tang chuan a lo thira chu ta le pitar chu muang changin a omna tuk ver lam ron en tum chuan a ron hoi ta rovi hlau lu tuk chu pitar mela hmu thei ma chuan khuma mu ta daya a thin chu phudup dup to ma se thawm chu re le ta daya a hnu dewa chuan thli in kom chaka thing se kung chu a ron chem ri sung sunga engati emem nge muni le he tiang thil mak pui pui ka ton tak mai le lalpa min pui ro hoi sen na min pero ti in aril ru chuan a tong trai ta topa chumi hnu chuan tle min a thoveng le ta deu tok fang chu ti om hnu chuan mani in ti hoi sen chopin a ron thu chuaka kum lu chunga tuk vera chuan muang chang hian a handak le ta a ma se kha pitar kha lo om to lo a hoi kwal deuh po engma thil dang lam hmu tur om lova chuan tukver parda chu khara a puan sin lai chu sin tha in a phone chu han met enga dar khat le chan ve chi lo ni ti chuan a phone met thimi na mu le ta a ni china tong trai na wang kha ni nge yang amuta lo chuak to bok nen dar khat le minute somli pangarik chuan tui takin amu hil ta a zan rei to le ma se biakin chokidar pu pek te chu mu hil thei lovin a khuma le ta leta abulamu annu ero chu tui takin anar sek sek thung amu hil thei lo chu na khumbula sana chu kha to kinawa en le thina dar som pakhat dar som pani dar khat le chan verita pu pek te hian enge mongai chana ne awangin amu hil thei lo ani dar ni ri ma dar khat le minute som nga vela chuan phone chu ron ria man mo tak le annu ti har hlau takin a khumbul do kana phone chu chang wata an kausan secretary upalal thana lo ni anin berei lo upalal thana kolani ti azuk mu khan eng thunge ron soidon ti a shenghal veka second som vele kanin biak nu chuan a phone chu da a man mo tak thom dim tak si na tho ta them thema an pindan atang chuan chuakin kongka puilam chu pana kongka pui chu dim te a hongin pon lama hol kal le a biakin lam chu pan chhota a biakin tual chu thlaeng chuan lo chhun eng pup maya pon bo ruak churin ai dai na vot mai le ngal a kumatle me mem to lo boka khowot po a mang chuan a tuar thei ta lo khop mai ngoi rengin biakin sir lam chu pan pheya bansir berbula hrui sei takin khai chu wa vuana biakin chokidara ni na anga kousan in khoman oma pianga ti thin dan angin chu hruing khai chu potta a ma se zanin chu kousan in khom dar ni lovin mithi dar ani mani chawa in luani mai ba ka in rin ni jing te ni a rovi chu tho vele tangin in chungkhur sekrek khoina boi hle a cart luana in suk tura da kholte chu su in kota chuana pho chuaka choi man meu chuan dar ko lo ri der to a boilai kha chuan engma dangai to man lova ma se choi lai chuan ni zan le nimin lama thil ton te chu aril ruaron lut le tanta a voin chu engma tong to loila ka van ti em ka pe to lo mi bula han soi ngot don la in anta na oi om don bok si lo a tiril ru a cho chu bar zui mial miala a choi chu tui ngai tui lo po shelo
angai tu na kom na sabok ani ang a hriat lo lai na chokhor chu lo bar zowa a lo puar ti ti der maya in khor bel lovina khamzui ta a thlenga silpa po chuan angai tu na thil dang renga lut theilo aril ru chung ril zong zong hanin bun ruana tur pian pui u naw emo nu le pa emo nei to silo ni dang zong ai na khwa har zuale me ma shomati changte ril runat na nei changte ati fo thin dan angin ril ru tong trai na chu thleng silpa chuan nei ngal mol mola thlenga sil zo meu chuan aril ru tot lu tuk le a hlau na te chu re le huai to pona bol hlo pai tura chua pa chuan ni jana thom hriat na tui khur kong lam chu han en fia vela arin ang chin engma thil dang lam mu tur om lo chutia a kom thlang tui khur kong lam thlira din vung vung lai chuan a phone message chu lo ri a aip te a phone chu la chuakina han ena sar puite message lo ni jingdar sari le chan ve vela good morning aron ti na message po hon lovina lo om reng chu ni in a tho phata tanga boy ema wangin a phone in na chang po lo she lova puite chuan iware ve I tha em vo in chu I man chuan mi thi vuina te kal vela ti hi lo thona roi chuan makti ang reng tak hian o tha e kalo boy dewa phone kalo en lova mi thi vuina a mi thi kan nem ni ti na reply ngal wata puite po chuan on chang let ngalin o ne ye I lo la she ve lo ni mo ni zandar khat le chan ve bor vel khan biakin thlangami pikhum tiri kha thi a I she to tura kanga ya ma se I boy e ma om tho mai aron ti a chu message sa han chiar chu rovi ku chu khur le tadar dar mai puite a reply le na tur po chu a type thalei thei me ulo pikhum tiri pitar ke baidam lawon ti khamo ti chu wa thon sha ma puite chuan on chang let ngalin o ni e ngatinge engema mui nei le tomi aron tinga la puite ngai chu thalo ti a hre thiam ngal ma se puite zo na chu chang to lovin khonga in min lo kol mai ti zong chuan a chang let chonudar ni le chan ve vela chuan rovi kong ka pui chu ron ri dat mai earphone la play awangin alo shelok lova aluna chhuale dewa wangin thuthleng se alo mutlu ni anu de uloka chuan a phone chu ron ri a har ta zok mai a phone an en chuan a number hriat lo hi lo ni a chan lo an tum zet na a sikul thil poi mo te lo ni takin ti in she ang reng deuh tak chuan call chu chang ta a arin lo devin sarpuite o chuan hello imu hi lem ni hey ikota hi kadinga kongka ka ki kai ron hong thei si lova karon call top mai che aron ti a rovi chu tha huai mai o karon hong ngal ti pa in thut thlenga tang chuan a thowa kongka chu wa honga ma se makdeu mai hian a kota chuan tu man lo om lo makti devin rovi chu ding reng ringota ti ngai na po she lo soitur po she hek lo chu ti lai tak chuan konga tu e moniron chuk thom chu hria a reilo te a puite chu ron lang ta a puite an rovi mu chia chuan he engtinge ka lo thleng don ti hria ta aron ti nui var vara rovi me le om dan tang chuan thil dik lo omani ti man thiam ngal inchungan thut dun nu chuan puite chuan tinge a rovi enge ni le ta tin ursun deuh tak chuan a han zo ta rovi chuan nichin kha minon fiamami a tingal tong mai puite chuan angai na shelo ti hriat tak hian engthila mo isoyom zia ka man mi alo tin bangbo tak chuan a changa puite mel chu han ena athil zom zia chu shelo tak tak ti hre thiam nga la ti pal puite nimin thil vela tangkhan karil ru boilu tuka ka ngai tu na te hi mang vek hian ka hria min hre thiam sham sham ro o a han ti a sei zo chu mi tu ron tling ngal piawa puite khongai lu tuk chuan tum em wang po ni lovin rovi kut chu zuk vuana rovi chu tiang soi su engma kala ka in thiam lo na tur emo thupa choi na tur reng reng om lo ha dam takin thlamong takin omro ti in a thiamang tok chuan a tong thlamwana a bei sei lo lu tuk mai chu tiang tong kam thlamon thlak tak adong ta chu rovi chu in sum zo lo puite dara lung hatina tapta zoi mai puite po chuan hre thiam takin a lo kwa rovi chu du to kina tra tir ta
engemaw chen chu tiangan omhnu chuan rovi ta chuak chu re chowa a trapa bang ta a rilru po thol hokin a in hria chutia ban ta ka chuan a thu tha a puite ero chuan a kut chu lovon sak zel i zia deuh to em i har sana te chu min hril thei to em a han ti a trap thol ta deuh boka o ka zia huai mai i englowania ni chinai ron thlen lai ko ta ka lo din na chan kha chu i ron thlen hma lok khan ka phone a ron ri a number hriat lo hi lo ni a chan lo ka tum zet na in thil poimo ni takin tin ka changa minong call tu chu nang mai lo ni a kotai om thu le kongka ron hon sak tur chain minon ti a ma se kongka ka wa hon khan tu man lo om si lova a hnu deuh loka khan ni ron thleng ta ni ti in thilom zia chu hril ta a puite chuan a thu soi chu maka ti ema wangin han chan mai dan tur po hre thiam lok lo angoi deuh vung vung hnu chuan awa mak ve do soi mi loving ka rong call mi lo che nia baka ka number te chui nei renga ka bak phone number dang ka nei lo hrim hrim enge mom zian ning o ati a tukver lam hoin ngoi rengin rovi thu soi chu ngai to zui ta vung vunga rovi po chuan han soi le mai tur po shelo an ngoi dun deuh tarenga a hnu deuh hleka chuan puite chu ron tong chuak ma sa in engpo ni se lo hlau thong lo phot la o iril lu te khalo ti ha lu tuk lo la eng mani lovang a thale vek mayang i ha lu tuk wang emo thil dang eng mo wang te po lo ni dai the sin eng ma hriat hlei nem ti dan kan ngai to don nia eng po ni se hoi hari mamo ka ti zanin chu khar in lama te han zai veila pathian fakna hla te kan sanga i that pui ka ring tlat ka ron so mang che o ati tur ve renga nga in khang thlamon na lam thu te kha soi ma se puite tongkam chuan rovi chu thlamon reuh khop mai khwar ina kalero aruk tak chuan ni zana pikhum tiri thla ni om taka mu wang khan a hre tlatani ma se puite somna chu narchia ngai lova chu mai baka thalai dang zinga pathian fakna hlan sakte chu chaka ani na taka chuan puite bula om chu thlamon thla ka ti a thlale me mani ole a thango tang ina ma nia om le ngot ai chuan milo som don nia kalo in peyang thing puite ini lagan lumange o tikhan tv khalo en ro ti pa chuan rovi chu thowa chaukalama phein thing pui bel chu wa chuanga thing pui lumpa chuan puite thu soite le achunga puite that zia te chu ngai tua a khile vur vur thina thing pui lumzo nawa thlit lai chuan thil ngai tua chua anei ta thut mai a thing pui bel ken lai chu thlo thel nge apurem siam ate skula tho nu hian aluna le thi na hian inzom na engemo taka neya aluna chua piangin mithilam kai noi engemo taka tongzia ti angai tua chuak ta ma se puite bula chon engma soilem lo thung rovi chon choi kham chona zo te pin a cho te han pele te a thleng te sil zo meu chuan dar sari alori don to tlaya khan puite ho nuwa ronga bol tan chaw wangin duai na chet lai pha puite andar sari le som panga vela karon so mangche ti wangin man mo takin pindan lama in siam turina lut tanga la mei che in siam rei lo chi makeup vel mang em lo chi lo ni lava dar sari le ni som panga vela puite an kongkaron kik dat chuan alo in pe fel man ve chia kongka te wa hon saka puite nen chuan in khoman la bang chuang lova muang chang khor in lampan chuan an chaudun ta a nizan lamang bokin thla chu eng le khop mai phone light po ti eng lovin thla eng noya chuan an chauduna khor in kha biakin thlang deuh loka oma wangin biakin chhouna stepan thlen chuan biakin khuang ri an hre thei ta a puite chuan chu ban hlan samek to ni chu kan thlen huna fu don khop mai ti in stepa chuan an chowa khorin an thlen chho meu chuan an kong ka pui bula chuan lian tak mai hian pi khum tiri thalak chun lo tara chu thalak rovina han mu chia chuan ni zana a khumbul tuk vera tanga zuk mu nu ngei kha ni ti hre thei ma se midang an om ve nuala wangin a mel le om dana engma tilang lova puite chu in chunga chuan a zui lut ta a an thutna lo rem thlang lam a hnung ber tlara angkal pui dang te nen chuan an thutlar ta a
in khom ban nu chuan khoar len pui tur poron thlen bel zela an thu khat tamar mai wei me roi tu zinga pakhatin thuma le tongtrai na toite manzo chuan an zai tanta a rovi chu arin ai tak chuan a zai tuya an hla saka piang mai chu tuiti takina sa thei zela an zai lai na na hi chuan thla ti veleng ma angai tu na ron lut lo ani puite po chu zai tui phian maya chu tianga hlim taka khwaran len pui dun thei chu rovi chu lom ru em maya hla pali vela en sakzo nu khuang puin hla le chiat chu rovi phone chu ron vibrate zai pa phone azuk en chu apurem siama fapa denia phone call lo ni an zai lak lo ema wang le a thut na tanga han chua mai rem lo wang chuan phone call chu reject in denia chu message sawa thon zui nga la khor ina kan zai meka enge ni ta ti chu wa thona a nu loka phone chu ron vibrate le in denia chuan ti hian a ron reply ya hei ka pa hi zani na in khom bang ina ron lut chia kha thlua stroke ani kan ringa damdo ina kan tlan phei pui nga la hei doctor le nurse ten an meka adin huna thalu tuk lo a ron ti a chu thu chiar chia chu vo in chuna luna kha re chuak ngal zok mai ngai to na film po puman lovin apurem siama chu thi tura da ngal top maya an zai lai chu na mi tuiron tla a zai hlei thei to lo abula thu puite chuan a om dan dik lo le amit tui tla chu ron mungal thuaya engma chan le wang po zot ma salo chuan local ro chuakang ti pa in rovi chu kaya kong ka puilama chuan an chuak dun ta a muang chang kong puilam chun pana chutian pan lai chuan rovi chuan puite hne na denia message sa donte vo in tlaya aluna le thina in inzomna nei tlata hriat na te chu shrila buite chuan ngoi rengin a thu soi chu lo ngai thla a khuwa vot bok nen an chuk thlak pa chuan a vakku a kong puyan thlen thlak chuan puite chuan rovi niminte ni zante le vo in lamai thil ton te kha engma om zia ke chuan ka hrelo ma se ka hriat chian em chu keini ring tu te tan chuan ram huai thla ti vel hi lau turanom lo ania iluna le thina inzom ti veli soite po kha thei hil vek ro nunna le thina chunga chuan ram huai ten thu nei nan nei hleinem lau reng su ipurem siama podam le mayang ati a thei ang tokin puite chuan a thlamon ve ti hria a thinlung takin a lom ma se a lom na chu ti lan dan waka thiam si lo adik chia mai puite kalom nu tuk o ti chu a thiam to ka ni purem siama te inan va thlen phei chuan kota le in chung lama chuan thenom hnai ten lo om nak naka pima kimin rovi ron mu chia chu ron kwa a ron tra ngal chiam maya rovi po in sum zo bik lo alo tra pui ve a pima kimi mi tui ruk fai sak pa chuan pusiama chu thale mayang kan tong trayanga pathianin kan tong trai na chang mang tina hnem ve a chutinin kwa zo chuan chaukalama pima kimi chun zui pheya a hnu deuh loka thalai khwarin kal hote po anon lut koi ve boka in chunga chuan ang khat ti tamai rovi chuan in leng te chu thingpuan lum saka puite chu chauka chuan a thu ve reng bok dar som le chan ve velarik chuan in leng te pon ho fai deuh vek to a pima kimi phone chu ron ritaral ral mai rovi le puite chu nin ngala an ril ruar nom ma saber chu inang ti anin hreton ngal pima kimi po a mela tang chuan a chebera don ngal ti hriat thei ma se wa nei thlak tak main purem siama fapa deni chuan thulo mom lamaron thlen hlau mai apa purem siama chu ron har chuak to a biak po biak theya ma se a chau dewa wang le investigation te ti ngai dona wangin an lo admit lo ni a engchen nge dam do ina omangai don ti an la soi thei mai lo thung chutia thulom om hriat turahan om chu pima kimi chu lom ngei mai a phone da rualin ril ru tong ta na nei ngal mol mola zanlai dar som panirik chuan rovi chu amut na pima kimi ten sitting room chuata mutna turan pha saka chuan a phone khoina lamenga zanin boruak zong nen pima kimi chuan riak mai turina som ta kha ni a puite nen in mang tha fel che in a phone chu lukham bula chuan da a muthila tumta a
amu chu chuak le ma se amu hil thei mai lova mutti chua zual nan ti na phone chu met eng le a game nei ve chun karom pula lutina khelta a engtire nge khel mana shelo a veilam tukver omna lam hoya game khel chu a hnung lam chauka lam thom chu na ti phuzok mai a game khel lai chu chol sanin thom chu han ngai thlata a chuata tuifar ter ri ni muang changa in herin mu chung chon chauka lam chu va ena light off vek to ma se pon tang chuan street light ron eng luta sitting room le chauka chu a mu thei riai ya chauka chaklam kil filter in hun na lama tanga thom chu ron kalani ti hre thei bok uluk taka filter omna lama han en chuan tuifar lai tak chuwa mu chiang thei lo ma se filter hnuai zon chuata tuitling ti hriat taka lo tle deuh chu hmuwa udenia fa te hi tuin turin anon chukanga filter her phui le lovin an chawani don hi a tiril ruwa peilo tak chuan a thowa chauka lama chuan awa pheita a chauka le sitting room in kara le sparda inzaran honga filter omna lama va en chu a tum lo dewa muta filter in hun na bul chuata tuitling bula chuan mei che pakhat hi ama hnung chonjong chuan a lo thu sop nuai mai ni chu mei chia chu a tu khum lam chau huma se tunge ni hai hau lo a samom dan le thom hnuha ka tang chuan tunge ni hai rual ani lo ani chu mei che lo thu chu tu dang ni lovin ama rovi tho chu lo ni chu chuta chu mei chia chu boruwa ka tham ral ta dai maya chu vele rovi muhil chu ron harta athil mu kha amu mangve ka lo ni a han har chuna thlana lo thlana samaya a thina lo phudup dup bok chuta han thu chuaka alu chu lo na le ut to a angai chu thalo le ngal mai don ma se mudona bible chang chiar samsom ni pathum na lalpa chu min veng tu nia ka tla cham lowang ti chu aril ruwa ron lut zoka angai that lo na po chu dai le ta deva alu khambula phone lo la engwa wazuk en chuan mudona game khel kha lo muthil sana a phone chu met thimin sana han enjui nga la dar khat le chan ve lo ri don to lukham noya chuan a phone chu da a mule mai lo chuan a thungoi de uwang wanga amu mangte chu han ngai to le ta makati eme maya ama le ma in mule a harwal chia luna chuan inzom na ne ngim le ti te chu a ril ruwa zo na lian takani ma se chu ti rual chi chuan puite thu soi nun na le thi na chunga thu nei tu chu pathian chawani ti chu hre chuaka alom le ta eme ma mutur chuan han in tin tu a mutura luin lukhaman si chia chu atuya hal hle ni tin hre chia a har khana thlana tlana saboka tui hal po om viawani chuta amuzet to chu tho chuak le in tuin turin chauka lam chu pan le ta a chauka le sitting room in kara le sparda zara hong tur chu nichina mu manga wang khan tlemina tim deu chuta muang changa parda an hong chu chauka lama chuan tu man lo om lova a thohuai mai thom dim takin filter omna lam chu wa pan pheya filter bulawa thleng chu a tol thuteu ngei mai ma se a bula choina thuthleng om chu eng tin tin mo vuan man hlawa a tol thlulo hlau enge chu ti taka chuat lo tinal tu chu le tia han en chuan filter bulvel chuata chuan tu ye lo tling nuai chu ni in amu mangkha hre chuak ngal zok atuk cholnia chuan rovile pima kimite chuan in khoman tum lo jingdar ko vela pima kimi chu damdo ina denia wathak turina pheya denia nupui hriati chu la changchiat deu wangin akal ma chuan rovi chu anin lamala omri turin le inleng te lo ko ma thingpui te lo lumsak turin ange na rovi po pima kimingen ang chuan cholni ni leng chuan ho thlalovin inleng te chun lo ko ma choma in khom ban phei chuan inleng lut le chuak chun in dot zut maya purem siama hi puitling Sunday school zirtir tu ni mai ba ka thei ang tok to ka ko ran le khotlang ta na in mange me mani wangin mi ten ngai poimo a inleng le a chanchin mun ngai ven tu ponga me mani nula om chun ti taka rovipo ni lengina buaya hriati pona man chang changin ron pui ve bok choma in khom ban chuan puite a lo le na be sei ruviau na a ke tripping khom te oma wangin a ron lang talova chonu in khom bana ero
a in khom thom hno nen nal taka in chain puite chu pima kimite na chuan a ron lut ve a puite a hmu chuan rovi chu hlim ngei mai ma se a hlim ti chu hmela le a chezia ti lan lo hra ma du a sitting room a in leng dang anom nuala wangin puite chu chauka lama ron thu phei turina kutina wa huya chauka po midang an om ve tho wangin an pahnia hanin kom wak na hun om lo thut thlenga ngoi renga puite a thut lai chuan rovi chu thingpui semte thingpui na no silte chuan a phe buai hle a puite laka tak po in thlasung ani a kha tok chuan awa bele zau zau thina tlaidar lirik don chuan tlailam erong bolangai zui ngal mai bok nen puite hne na chuan puite ka boy boxia ka ngai sak thaman boxi lo chia lo han hori mai ro arem le jana karon hril le chenga lo leng thale mai la ati taringota puite po chuan lo hre thiam em min ole te reng mai ka hre thiam alom kalaka in thlasun na tureng ma om lo jana chuan min lo hril don nia ti pa chuan a thowa anin thla ta a tlaidar nga vela chuan anu thlak turin denia chu damdoin lama pheya pima kimi chu ron le ta pima kimi ron lut chu rovi chuan pima kim enge pusiam chu an zel alo ti thuaya pima kimi chuan a tha e ala chaude ule kama se biak theye cho potlem chu ei investigation po thei ang chun han tinga la naktuk lama ti le turte pola om result tero engma hriat theila om ri lo a han ti a rovi chuan avalo mom ve o pusiam chu kan tong trai sakna sal tuka pathian zara dam thoi mayang ati a ni e pathian zara dam wat mayang stroke chu hlo om shrim shima nalu tuka om lo hlo hi pathian ven him na ro pui takani vo in tein lo boyem in leng ten tamem ti na han zo ta rovi chuan aro pui ngot mai boilu tuk lo ve o in leng chun tam ve khop mai in khom ban vel khan an tam zuala pusia ma hian lai na tu le khongai tu lo nga ni hi athil kan lai chok pa chuan ati a pima kimi chuan ani chu ilo om chu lo mum ka ti khop mai hriati hi la chang cheve boxia alo mum tak zetani ha poi ha ngotang chokan ei watanga chuan choi khamve lai ho thlawatanga izukom ha dam don nia thlengpo silangai lowang ati a ha ve to re ema wang le in bol faya mutha damte chak to wang chuan pima kimi soyang chuan choi khamve le rovi chu ho thlata a zan khowot noya ho thlak lai chuan a phone a chuan message lo thlenga azuk en chuan puite message lo ni I ho to em in khom bana karon leng koi do ne munikatia ti chu zuk chiara nui vur chung chuan rovi chuan ka ho me ka oron leng ro chuan in khom line phone khoi to su ti chu emoji ne na thon let ve a rovi chu pon bolina in bol lai chuan puite na ron ko ri hria a o puite ka in bol lo ka zo trep lo thuro a ti a man mo ru tak chung chuan in bol zo vata alua toel tuam luk chung chuan ron chuaka in chunga han lut chu puite chu thu thlenga lo thuin phone lo khoi muala kareem in khomin wa bang ma ve aron tiluta puite chuan nia thu soi rei wak lova ti in nui pa devin rovi chu lo changa ani tak chu tikhan lo thulok ro kan in thlak lok nge ti pa in pindan lama chuan alu sana a in thlak zo chuan puite chu thing puite lum saka tv ma chuan an thu du na anin nel to de uboka zanin chun in thu thlat lo khop mai thing pui no dom dun pa chuan tv chun en du na ma se tv a chuan an rilrun pelo ve ti hriat chutia engma em soi lovan thut dun lai chuan puite chuan rovi chu va hnaya rovi chuan puite ron ti tum chu a hre thiam ngal vek ma se lodan tumna nei lem lo puite po chuan rovi om dana tang chuan alo hnar don lo ti man thiam ngala a hmuya chuan dim te hian ava fop ta a anin fo chung chu rei lo ma se avoi khatna ni ba ka puite chu ami pangai na jong takalo ni nen anin fo zo nu po chuan rovi thin chu la phudeu dup mai alai boxi soi tur she boxi lo chuan limbui ei du em kan velange o ti paina thova frichami limbu chu laina vel tamel mela limbun ei lai chuan rovi chuan ni zan chu puite mumang mak deuh mai ka neya purem siam ate chauka ka lut chu keima thoi ka wa in hmuwa ti chuan ka har ngal daya ka than har la khan ka luna kha lo om le reng to a
ngai that lo na le lo na kha ron om le nga la ma se mutma ka bible chang chir le nang manin fuina thu te ka chuak lawa ka hlo na te po kiang le ta dewa maro chu ka ngai tu chua chang piang in ril runuam lo deuh chu kala nei reng enge om zian niang o ti kala ngai tu mai ati a puite chuan rovi kutawon lai chu vuan het savin laudu reng su engti na mani lowang setana be na che ni karinga chu nang pon ring ve top laka du kan tong trai nga engki ma thale vek mayang ati a rovi po thlamong le huai to zandar somarik chuan puite chu hota a ho hunama ni chawa om tur chu hupur viau ma se a ho nu chuan rovi chu arin ai dai na thla muang a taksa chau to em wang nge puite an anuna ti hlim em wang jok nge naktu zana thil ton turap thlak tak wang jok ni ang zanin chu zandang ang lo takin ti boi tu engma nei lovin tui takin amu hil ta veng ani rovi mutui lai chu phone ri chu na ti hara a phone han en chu jingda ruk alari lo deu pima kimi call lo ni a call chu han changa pima kimi chuan tlema purem siama din huna hiam deuh thu chu ron soya rovi chu tla nok hi ni ber mai man mo takin a thowa in siam sok soka purem siama tena chuan atlan chho ta nga la a han thlen chho chuan pima kimi te chun lo boi khop mai damdo in lama tlan phei turin pima kimi chu lo in siam meka in chunga lu vele denia nu pui hria ti chu chokala ma ko phei wata rovi chuan enge ni ta a enge ka pusiama chanchin a tingal top maya hria ti chuan a fa te ti fin tur siam pa chuan ni chin dewa to khan denian kanuron phona kapa boi dewa oxygen ten pe a ron tlan phei ve ngal turin ron ti a ti a chu thu han hria chu aril ru chu na ma alo hlo thon ru ke me mai a tong trai na tele puite na fui na te wanga lo ngai tu du to lo chu a thari na ril ruwa ron lut le ta zuta alu te chu hai ta muaya pima kimi insiam zo chu pindan tangina ron chuaka rovi ron mu chuan ron pan phei nga la a ron trap ngal ti mai rovi a cheber kan don lo thei si lo a ron ti a rovi pota chuak viau ma se a pachang zo ka tanangai tin hria in a mit tuiron luang tur te chu dang shama e pima kim iril ru ti ha du mi su engkim pathian in hrialom alo ti a pima kimi po chuan ni e te ro boite adik lutu ki soi chu ati a mit tui te chu a romol chuan a hru fai mola a hruk fai zo chuan rovi chuan vo in chu sikul ka cholanga in lama ka lo om don nia a han ti a ma se pima kimi chuan angai lo ti thei engma om chuang lova baka pathian zara engem gan ti lovang sikul chu han local phot jok ro du le tlai ban ve le lo peng koi jok don nia ati a pima kimi chu an chung te dang nen damdo in laman tlan liam ta a an kal liam nu chuan ti tur thu lang ang te chu hria ti chu rowi chuan a han ti puya dar sari le chan ve vela sikul kal tura in siam turin a ho thla ve ta ne sikula po chuan ni leng in aril ru nuam thei reng lo maya class alak lai te po in aril ru chuan a purem siam chu lo ngai tu le veng thin puite chuan message in rovi chu ron ngai ven zewa lunch break ani chuan puite chu bularon kalin an tiffin paiten ei du na zirtir tu dang then khat te po chuan rovi chu nong kil pui ve bok tiffin ei pan ti tia chuan thil dang aleng lo purem siaman laina ziale a chanchin ringot chun soya a o mani he sikul po hi purem siam lo din kha ni miawa chonu class po chu eng tin emo atling tla ve thei shama staff room ho tura in siam lai chuan puite class la zo chu ron lut ve chia I thai miss aron ti a rovi chuan o tha e ril rupe ka har deva ma seng ma thamani lo chanchin thalo chu om se pima ki min non shil dai to do na ma se hei eng ma la ron soi si lova eng ma chanchin thalo lam om ri lawaniang ti na lo changa puite po chuan ni e a thale mai tura nga yang iril ru khati se om lu tuk lo la o a ti a chuan zanin chu thala in khom bana karon lut koi don ania a ti le a ti chuan an ho dun ta a kona puite na pensan nu chuan rovi chu ma in nanin lama chuan a chuk thla a
zirtop nia biakin step chhouna a sarwana thla ni awm taka hmuhna lai thlen chuan a rilrua rawn thar le a akal lai chu ding chot maya enge hmuin bei sei pawh hrelo chuan step chu ngawi reng chuan a thlir chho vungvunga mania ka thil hmuh kha kamit vai mai mai moni le tiril ru chung chuan a kal le ta a thin lung chung ril taka chuan nizan masalama a purem siama te inari azana luna le ama purem siama chunga thil lo thleng ta hian inzomna nei aringani purem siama nun na chu chan thei ani to don lo ni hian a hretlat peka ma se chu tiang thil rap thlak chu tu ma hne na ma puite hne na takngel po soi chhuwa chi angai si lo purem siama te ina thlen chuan kot le in chung vela chuan thenom khoveng ten lo om nak naka purem siama chu kalta niang tiril rupu in man mo takin chunga chuan a luta chauka a hriati ei rong bol mek chu vapanin hriat enge chanchin thar omem ni min vatam em ve a tingal vata ma se van nei thlak takin hriati chuan omlove mi ta hin thakhopa vo in chu chanchin ngai changin anon in lu chhuak zut ani ber hi alo ti a aril ru she om man lu tukpo a zi om ngal deuh huai ina han ho thlak san le ngal ringot chu ni thea hriat lo wangin hriati chu thei angina han puya naupang sikul bang anon thleng to nen hriati chu na fa te chu boi puya nga ya eirong bol le in leng thing puilum chu rovi chu na tita veka zanria po purem siama tana chu na eita lo a sikul bang ala tlang zaka wangin chon ei khamfel chuan in bual fa in thlak vel turin rovi chu ho thla tari a ina zuk thleng chu kota chuan pinpin a chuan a lo ngak renga irila tram to em pinpin anti chuan hrethiam ni om takian pinpin a chu ron ngiawa inan lu vele pinpin a chu chote han pe ma sap hota ti chuan in bual turin bual ina chuan a lu santa a in bual zo a in thlaka phone sana han en chuan dar sari le sompanga chia lo ni in khoman bang tong em o puite khan in khom bana karon lut koyanga ti sia a tiril ru a puite mu hla nang hak lel ru khop mai a in thlak zo fela pinpina cho thlenga silfai lai chuan a phone chu ron ri a awa en chuan puite message lo ni hei kan bang chia khongei om ina nge pute in lama a ti a ina ka ho thaloka lo chuk mai ro kan chhorwal don nia ti chuan a reply a pinpina thlenga silzo chuan thu thlenga thu a tvn pa in puite chu lo ngak ta a hnu deuh loka chuan kongka chu ron rita dat mai puite a ni ngei don chu tiril ruin kongka chu wa hon saka puite chu lo ni ngei puite an rovi mu vele chuan karon chuk thlak don khan purem siama te kota min lo tam khop maya enge mo chanchin thar ome muni don le aron ti tam maya puite thu soya hriat vele chuan engma po soi lovin man mo takin purem siama te in lampan chuan a chho ngala anunga chuan puite chuan man mo takin a zui ve ngal bok purem siama te in kotanan thlen chho chuan puite soyang nge in min lo pung khom tam khop mai rovi chuan a cheber don lo theilo in chunga lu tumin mi puikara chuan awa in zepa chutiawa in ze lu chuan kotami lo pun khom chiam na chan chu wa muta purem siama wanga lo ni lo kota chuan a thian pa puite ruang thisen in a bual hu zui mai le a bula bike shop chene takin tung chu wa muta ni chu